ming chu Robert lian ma so ma nia serial number som nga pakhat na nia chuanin magic card an show dona playing card pahnih ka hmanga chuanga thian pan miron pui bok dona hei playing card hi ai nang lo vek chi san vek ania camera han lang cheng en chuan shuffle la i du to gen lo shuffle ro chuanin leilam ka hoyanga pakhat la chuak la chuan camera hmuangai chin che don nia zo to em i zo to chuan dokana khupin dala da ta em kalo hoi thei to tro chuanin playing card dang hi kan da sananga chuan vei khor ngai ding khorini vei khor mo vei kut lo la la chuanin tin khupanga i shuffle veka leilam ka hoi char char chuanin pakhati la chua camera hmuwa ka shemi lo tro chu chu ingai to na tang shit ka tum dona chuwang chuan card che kha soinan char char roi ngai to na in iril ru che na ri loin thil tang mangai to su kamitain la kiel ak zoom to ka zoom ka hmuwa zoom true I card to zoom true adikem a card hi zoom true ania chuanin hei playing card dang pakhat ka langa lo en char char ro card ni ka Hello, me.